lawmthu kan sawi hmasa teh ang. Pathianin helaia rawngbâwl tura kan tawngtaina, kan dilna min tihhlawhtlin sak avangin a hmasain kan Pathian hming fakin awm rawh se. Tin, a pahnihna tana lawmthu sawi hi chu a tam lutuk awm loin ka hria, kan sawi nghal phawt mai anga 2024 camping leh helaia rawngbawlna nei tura min lo sawm avangin Kohhran committee te leh member zawng zawng te leh zaina lo kal te leh lo ngaithlatu zawng zawng te inzavai chungah kan Lalpa duh tak Isua hmingin lawmthu ka sawi bawk a ni. Inzavaiin Lalpan malsawm vek chauh rawh se. Tichuan tun tum kan camping turah hian kan rawngbawlna turah hian thahnem ngaih a na a, tawngtaina kan telh dan tura ka rilru a lo lang thin chu michina khan sawi lawk chakna nei lo ten chakna lo nei sela, tumna nei lo ten tumna te lo nei thut sela, beiseina nei lo te pawn beiseina lo nei turin tun atang hian hun kan la nei i tawngtai zel ang u. In tawngtai nasa tih pawh ka hria a, chawnghei pawn in bei nasa tih ka hria a, a ropui ka ti a, min ti phur hle mai a. Rawngbawlnaah hianin tawngtaina hi a pawimawh ber mai a, chung na nana chu Pathian pawn malsawm a chak a ni. Tichuan kan theih tawpin kan tawngtai ang a, tichuan tun tumah hian thlarau mit varna nei lo ten mit varna, rilru saltang ten zalenna, taksa dam lo te pawn damna lo chang sela tih kha kan tawngtaina a ni bawk a ni. Tichuan kan inbuatsaih ve nasa hle mai a, Amaherawh chu ka rawn kal chhan ber chu chanchin tha a ni a, keini daikil kara mi in helaia mi thiam zawk te leh thil ti thei zawk te khawvel lam chanchin rawn hrilh tur chuan ka in fit lo viau ang a, amaherawh chu Pathian thuruk hrilh tur erawh chuan Lalpan a thu min hriat tir ve a, chu chu ka lo kal chhan a ni. A chhan chu Psalm 25 chang 14 Lalpa thuruk chu Amah ṭitute hnenah a awm a, a thuthlun chuan mahni a hriattir ṭhin. Chuvangin Pathian thuruk Lalpan min hrilh ve chhun chhun te helaiah ka puang chhuak thei tur hi ka lawm a, vana mi pawn min lawmpui a ni. Hallelujah! Ka lawm hle mai hetah U Zara te inah kan thleng leh a, hei nuam hle mai a, Vanram naute a ni ber maiin ka hria hei, an compound leh an in vel te pawh hi nuam khawp mai a, Pathian pawhin kan zinga chen hi nuam a ti ngei ang tih ka ring a, ka beisei hle a ni tih kha zaninah kan sawi hmasa ni sela a tha ange. Tichuan hei online tang rawn entute pawh an awm turah ngai ila a tha anga mahni awmna hmun a theuh atangin a lo thlir ni lo mi chuanin Hei kha in kan zawt duh leh phah chu kan zirna ho kha an kan upload tiraw? Kan upload kan upload dawn tiraw? Aw a nih chuanin e okay awle aw nia kan tih zawk chu upload khan tawngkam te Thusawi te fimkhur ve deuh a tul a, chuvang a nia khan duh duh han pawt zuah zuah kha keini ho hi a awl khawp mai a, ka kal lak lo hi chuan thupawi te kan lo sawi ang tih te kha a awm ve a nia, chuvang chuan thil hi inven ve deuh hlek hi a tul a, chuanin a ka dawt leh ah chuanin ka sawm duh cheu chu hei request ka neih duh cheu chu hming hi tun tum rawngbawlna ah hian a lo ngaithlatu zawng zawng te hming hi ka lam nasa khawp mai a, a ih Thenkhat chuan ka hming rawn lam suh te an ti a, thenkhat nu leh pa lah chuan ka fapa kha aw, ka fanu kha aw, a hming ngei khan lo ko mawlh mawlh rawn ti ve bawk a. Chutiang chu ka thiante ho chuanin kan camping kan crusade naah hianin engtin nge hming i hriat theih zawk tia aw Pathian talent alawm ka ti deuh ngei thin a. Camper zawng zawng te ngaithla Crusade-ah hian an hming hriat loh hi ka enge hming hriat theih hi ka duh a, hming lama han han sawi rik te intih mualpho lam ni lo maw, intih zah tumna lam a ni lo tih kha in hming ka lo lam a, ka lo zawt deuh nih pawn zakna tur leh mihring personal intih zahna tur ka sawi ngai lo, a nuih bawr bawr a hun chang tiang chi kha maw, boring lutuk tur um bo na tan te ni tih kha min lo hriat sak dawn nia tih kha kan sawm duh bawk chauh a ni. Chuanin Rawngbawlnaah hianin Kohhran chanchin te ka sawi duh lo a, chuan ka hnam hi min zawt lo sela ka duh bawk a, a chhan chu hnam zawh te, Kohhran lawina in zawh te, khatiang vel kha e an sawi tam lutuk chuanin rilru hi a kal peng daih thei a, ka sawi ngai lo a ni. Chuvang chuan engpawh ni sela Lal Isua chanchin kan sawi dawn a ni. Hallelujah! Lal Isua chanchin ka sawi dawn avangin Lal Isua a ropui em tih chiah hi ngaihtuah ila tih kha kei ka duh ber a. A chan chu tawng chi hrang hrang thusawi ka tum avangin ka sawi mek tawh a, Falham tawng ka sawi thei a, Mizo tawng chu awm sa. Kawl tawng a nia, Tedim tawng, Halkha tawng ka la thiam lo deuh a, Halkha tawng hi ka ka thianpa chuanin Pastor Chungnuala'n Bible min pe tawh a, ka la sawi hlei thei lo a, amaherawhchu ka tum nasa a ni tiang te kha tawng chi hrang hranga thusawi thei te ka duh avang hian doctrine ah emaw, kohhran ah emaw, hnam ah emaw tiang chi hi inzawt lo thei la tih kha ka rilruah a lang lian a, kan sawi hmasa duh bawk a ni. Rawngbawlna tur te a la rei bawk sia. Hei Pathian khawina zarah ni sawm kar thum deuh awr ka awm dawn ni mai a, ni khat atang ni sawm pariat kha in ti a, chuvang chuanin mahse ka rawn thleng a, ka rilru ah an phur leh lo aniang a ka ti deuh hlek a, ni mi zanah ka thleng tawh a, phone call pakhat te pawh ka chang chuang lo a, pastor in ilo thleng tluang pawh a ti chuang lo a, a tul lo niang chu ka ti a, fa angah min ngai. A ka tha ka ti tho a, fapa angah min lo ngai a ka ti mai a, chutiang chuan niin ka hria a, tul lo niang hi ka ti ta mai mai a, chuvang chuanin ka lawm tho tho a ni tih kha ka ti tur hi chu ka ti zo dawn tho tho. Kan pastor hi kan chhun vek a, chuvang chuan. A tul lo niang ka ti ta vel mai mai a, rawng. A ni dawn tak e, ka thlen in te pawn report bik chuang si lo tiraw, ka rawn thlen hiu tiraw, ka rawn report bik si lo a nia, a ni khawp mai e, eng pawh ni sela a tha vek e. Zairah hian kan bul tanna atana hei bel tlak leh beisei tlak leh rin tlak Pathian a la ni reng tih thupui hmangin Pathian thu zir ho sawi ho dawn ila tih kha ka rilru a lo lang a. a bul tan zan a ni bawk a tih kha chuanin hei helai ka thlen hnua ka siam a nia mi zan tukin zinga ka siam a nia Pathian chuan a thu chu min pe vek tawh tho mahse ka siam chawp a ni a thing kha ni mai bik lo tih kha a thing ka rawn ring bik lo nia ka hriat tawh kha chu ni mahse a thar hlakin ka siam ve hlak a ni tih kha kan sawi report duh bawk a ni. Pathian min be nasa thin a, a thu hmang then min be nasa em em a, Zaina pawh kan hnenah Pathian thu a sawi leh ngei ang tih ka ring a ni. Le engpawh ni sela, belh tlak leh beisei tlak leh rin tlak Pathian a la ni reng tih thupui hmangin Pathian thu kan sawi ang a, kan innghahna tur Bible chang ka tar chhuak a, Ka inbuatsaih hi hei inhriat tawh angin power point ah ka dah vek a, power point ah ka thusawi tur hi tam zawk, camping subject pawh a ready made in a indawt thlap thlap in ka nei vek a ni. Chuvang chuanin nakinah remchangah mi ka en tir leng chauh a, kan camp subject tur te pawh ka han en ang a, kan zir zo hman em ang chu. Mahni duh duh lai kha ka phur phur kha ka sawi bik lo tih kha hria ulangin ka thusawi tur pawh hi zanin pawh hi rilru nei ranin a bul tan a nia vang engtian hian nge tan ila thang tih kha ka rilru a awm a, a dawt a dawtin hetah kan camping hma zawng urlawkna nih dawn avang khan pre game ang deuh nih dawn vang khan enge motivation ang deuh maw kan inngaihtuah atana ka ruahman deuh a nia chu ka rilru a awm a, ka tawngtaina lo thleng pawh a nih ka ring. Le engpawh ni sela Heta ka ziah lan ho te han chhiar ho ila a thang chu mawle. Chronicle pakhatna bung 29 chang 11 atanga 13, Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a. Lei leh vana awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a. Mi zawng zawng chungnung ber i ni. Hosakna leh chawimawina te hi i hnena mi a ni a, engkim chungah thu i nei a, tin, thil tihtheihna leh chakna i kutah awm a, i kutah hian mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh che a, I hming ropui hi kan fak e. Amen. Bel tlak, beisei tlak, rin tlak a nih hre tur chuanin a dignity. Pathian nihna kan hriat chian hmasa ka tul a ni. Bel tlak, rin tlak, beisei tlak a nihna hre tur chuanin a title mai ni loin a attributes, Pathian nature, Pathian nihna dik hre chiang lo chuan kan ring ngam dawn lo. Pathian chakna leh a thil tih theihna hre chiang lo chuan kan innghat ngam dawn lo, kan beisei ngam dawn lo. Vawiinah Pathian thu kan han zir ho thin a, Pathian nihna tak tak pawh hre chiang lo hianin kan lo zir fo tawhin ka ring maw? Ah, Bible ah hian a nihna tam tak a awm a, kan lo hriat tam tak pawh awm ang a, kan la hriat lo te pawh a awm mahna. Chuvang chuan Pathian nihna hriat chian hmasa, hriat chiang hmasa phawt rawh. A chhan chu a nihna hre chiang lo chuan kan va ringam tak tak dawn lo. Tekhin nana tunah pawh ram hruaitu an inthlang dawn ta a, tunge kan thlan ang tih kha an in debate vut vut mai a, eng nge kan tia mipuiin vote kan pe dawn a, nihna hriat chian, ka maw? Nihna hriat chian lo chuan kan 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 pe ngam lo. Tumah kan ring ngam lo. Chuvangin Pathian chu engtikah nge, engtik hunah nge, engtik laiin nge Pathianin a nihna a puan chhuah? Pathianin a nihna a puan chhuah dan pahnihna, tu hnenah nge a inpuan? Pathumna, engvangin nge a inpuan? Tu hnenah nge a inpuan? Pathianin a nihna chu engtin nge a puan chhuah? Tu hnenah nge, engvangin nge inpuan? Hetiang ngaihtuah ho ta ila, Pathian chu Alpha leh Omega a ni. Bible-ah min zirtir dan angin. Thupuan bung 22 chang 13 ah kei Alpha leh Omega, a bul leh a tawp, hmasa bera leh hnuhnung bera chu ka ni a ti. Min rawn zawm ro le, thufing te. Thupuan tiin a nih hi. I chhiar tha leng thupuan. Kan vai no kha ka chhiar tir dawn cheu nia. Thupuan. Bung 22. Chang 13. Kei Alpha leh Omega. A bul leh a tawp. Hmasa bera leh hnuhnung bera chu ka ni. Maw? Bible in awm zawng zawng an awm hma khan kei chu ka awm tawh a, awm zawng zawng an ral hunah pawh chatuan thleng ka awm reng ang. Chuvangin Pathian chuan mahni a lo awm ka ni tiin a inpuang a, chu chu tun hnenah nge a inpuan kan tih chuanin Jehovah a ti. Jehovah, Lalpa awma ka ni. Tu hnenah? Mosia hnenah a rawn introduce a nih chu. Amah leh amah kha, Mosi! Mosia! a ti a. A rawn koh khan Mosia hnenah a rawn introduce khan, I, Jehovah ka ni, I am who I am. Chu, Pathian chu mahni a lo awm a ni. Chuvangin vawiin ah hian hei sikul naupang ho te, thalai ho te chuan tuna an buai ber chu atheist maw, Pathian awm ring lo te an rawn awm ta. Engvang nge kan tih chuanin e an rawn ringhlel ta, kei chu neutral ah ka awm ang, Pathian awm ring tak tak lo maw? A chhan chu engvang nge kan tih chuan hemi Pathian rawn awm tan dan kha a tirin thu awm tih ringawt a nia, thu chu Pathian a ni kan ti a, a nih Pathian chu engtin nge a lo awm? Aw, amah in a lo awm tawp mai mawle, chu chu tu nge sawitu? Amah leh amah a rawn inhmelhriat tirtu hnenah, Mosia hnenah. Chuvangin Jehovah tih chu engmaw? Mahni a lo awm Pathian. Pathian hming fakin awm rawh se. Keini ho hi Pathian hming fakin awm rawh se tih te, Hallelujah tih te, Lalpan hriat thiamna pe cheu rawh se tih hi kan thlak ngun khawp mai a. A thenkhat Amen lo pe peih vak lo zia a ninawm vek te hian ti duh khawp mai a. In ti lo turah chuan kan ngai phawt a. Upa la khawp pakhat an ti lo. Heng ho thusawi evangelist ang deuh rawngkai thusawi hi a kei ka ngaithla thiam lo te enga ti nge te Hallelujah tih te Pathian hming fakin awm rawh se tih te an ti ngun lutuk a. Hemi Amen pek ringawt pawh hi minute 15 tulin ka hria. An ni duh mai khawp kan uar ang reng pu lawm tu ro pek pe lo lo pe tang tang chu pu lawm ai lawm i kha a nin ka hria reng reng pu lawm ka la ka la hriat alam le chuvangin Pathian chu Elohim Maw Elohim tih chu eng maw? Engkim siamtu, engkim siamtu. Ani chuan enge? El tih chu an ti. El tih chu ti thei chak ber emaw tihna a ni a. Im tih takah chu an ti. Im tih lai tak chu a tawng bula mi Hebrai mi kha nia. Elohim an ti. A pronunciation ah chuan engvang nge im a rawn ti tih chuanin sawmi im takah sawnin i amah kha singular ni loin plural a ni an ti. Mah Pathian chu pakhat chauh ni seng El a ni ang a a ti. Mahse pakhat chauh ni lo vai Elohim ti takah chuan El tih chu chak ber pak thil ti thei nia im ti takah hian midang a sawi kep tu leh tu maw Fapa leh Thlarau Thianghlim a sawi kal. Chuvang chuanin Elohim an ti. Keini chuan Elohim kan ti anga, mahse anmahni tawng bulah chuan Elohim tih tur a ni an ti. Chu chuanin eng nge kawh? Pathian chu Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim engkim chunga thu nei, engkim siamtu a ni tih entirna a ni a ti. Chuan Genesis bungkhat chang a tirin Pathianin lei leh van a siam tih khan Pathian tih tak khan Elohim tih a hmang a ni an ti. Pahnihna, El Shaddai Pathian engkim ti thei. Lo teu i sawi ve reng reng u. Elohim. Elohim. El Shaddai. El Shaddai. Pathian engkim ti thei. Pathian engkim ti thei. Oh, El Shaddai ti chu Pathian engkim. Adonai. Adonai. Lalpa Pathian. Lalpa Pathian. Jehovah. Jehovah. Lalpa oma ka ni. Lalpa oma ka ni. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. Enge kha ming kha? In tum chawp Pathian tu hnena puan nge helai te kha Jehovah Jireh tih tak kha han pawt sei deuh hlawk teng Abrahama engvang nge Abraham an hnena in puan kan tih chuan eng nge kha a fapa pawh ui lova a pek theih avang khan Abrahama chuan ukum upat tawh hnuah a neih a fapa chu Pathian in an dil let leh khan a rilru zawng zawng in Pathian ah a in nghat ngam a in bun ruak ngam a malsawmtu Pathian a ni tih kha a hriat chian avang khan a neih chhun pawh a pe let ngam hallelujah chutah tak chuan Abrahama chuan a fapa an hlan chiah mai chu Pathian hian he pa hian a ti tak tak a nih hi. Mi ringngam tak tak a nih hi. A tia a fapa kha a duh tak tak a lo ni reng reng lo a, a duh tak tak zawk a chu a inbun ruak ngam. Maw tun tumah pawh hian Pathian thu kan zir ho dawn a, Pathian thu kan han study ho dawn a, kan rawngbawl hona turah mahni inbun ruak ngam ngaihdan tlansan a, Pathian ngaihdana inbun ruak ngam Lalpan a zawng a ni. Van pawimawh ve. Chuvai Abrahama chuan a fapa kha Pathianin a duh tak tak a ni lo, a duh ber zawk a chu a thlarau, a rilru, a zawng zawng a Lalpa hnenah a han inbun ruak ngam, a han pe let leh ngam chu i fapa pawh ui lo min pe ngam chu. I fapa aiah khan kha hnimhnawka beram kha min pe rawh a ti a, hnimhnawka beram an la chu. Chutah tak chuan aw Pathian hi Pathian hming a pe ta. Jehovah Jireh, kan Pathian chu in tum chaw Pathian a lo ni, a ti ta. Chuan Bible a Jehovah Jireh hming petu chu hei en ula engvangin nge Abrahaman Jehovah Jireh a pek kan tih chuan Pathian chu tun leh tunah a in tum chawp thei tih a nun atanga a tawn hriat atanga a sawi a ni. An pawimawh vak e. Sawi leng le Jehovah Shalom. Enge kha chhan? Oi. Hoi. Oi. An himna. Jehovah Shalom. A ril le Ka ka uar rilru rilru a ria ka hre ngei ruai a a rawn sawi chuan a ka hre lo a ni ka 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 kha a ril kha tiang kha Jehovah Shalom tih taka kha chu i thlamuantu Pathian tu nge hming petu kha Jehovah Shalom Bible a hming petu kha tu nge kha ai Ama tawn hriat ngei atanga hming pek a ni ve a. In lo hre fuh. Aw la ro, a pawi lo. Keman ka sawi mai ang. Hei chu a lang riai ruai tawh lo. Jehovah Shalom tih hming petu chu Gideon-a kha a nia. Gideon-a'n a nuna a tawn hriat danin Pathian hming a pe. Engtin? Grep huanah grep a sawr a. Sawr vut vut a, Israel ho Midian salah kum sarih an tang a, chumi chhan chhuak turin Pathianin. Gideon-a hnenah erawh inpuang ringawt mai, Gideon! Ka mamawh che nia ti a. Engti turin Midian sal ata Israel ho hruai chhuak turin nang hi ka thlang che ti. Gideon-a inhmuh dan hi kan inhmuh dan a ni ve ngei ang. Gideon-a engtin nge? Israel hnamah pawh hnam tlawm ber, hnam te ber, hnam mawl ber ka nia. Kei kher kher hi chu Pathian hian min ko lo ang a ti. Keini pawh kan inti thin tir a, Lalpan kei hi chu min hmangaih tak tak lo ang, min accept ve tak tak lo ang, min ngaidam thei tak tak lo ang. Hetianga nun hi Lalpa hian a keini ang hi chu min duh tawh pawh kan ring lo hi kan ti thin a ni. Gideon-a inhmuh dan chiah. Mahse Pathianin, Gideon, nangmah lawm ka duh che a, saw Israel ho tlan chhuak tur leh hruai chhuak turin nangmah ka duh che ti. Ani chuan Pathian, nangmah ngeiin min bia ni tih ka hriat theih nan bukah sawn ka va kal ang a, sa te, chhangphut te, hriak te ka lam. Tichuan chu sa leh chhangphut leh hriak chu i hma ka rawn dang a, van atang mei rawn tlak thlak tir la, rawn kang fai rawh se. Chutah ka beisei ang chiah a rawn thleng a nih chuan nangman min ko niang. Ah, van ri le aw. A va kal a buk a mi, thlam a mi, thlam a mi, sa te, chhangphut te, hriak te a rawn la. Lalpa hnenah a rawn dah. Lalpa hnenah a rawn dah. Chu veleh Pathian chuan van atang mei a rawn tlak thlak tir a, a mit hmuh lai ngei khan a kang fai ta. Chu veleh chu a kang fai chu a hmuh chiah chuan Gideon-a'n a rinhlelna te nia inhriatna ama ngaihdan zawng zawng chu Lalpan a lak bo sak a. Chu veleh Pathian hming atana Jehovah Shalom, Lalpa chu ka thlamuanna a ni a ti. Pathian hming fai rawh se. Lutu Pathian hming han pe ve lawk rawh ti dawn tai le eng hming tak peng maw. Ka la inngaihtuah mek a nia. Rilru ah a awm a Lalpa kan la sawi chhuak thei lo. Pula Pathian hming chu rilru a awm a. Mi an tawn ngei kha an phuah chhuak a, a pui rep rep a nia. Hei a theory mai mai ah hian Pathian thu hi kan buai ang tih hlauhawm a nia. Pathian Pathian kan tia voi khat pawh tawng lo chuanin engtin nge kan huaisen anga? Sakhua vek alawm. Religious sakhua vekin kan kal. Ton hriat lo theuh theuh sawi te chu a huai huai ni mai lawm. Tun tum pawh sawi huai viau e. Ton hriat lo pui rawn ti ding theuh ang chu. Loi deuh aw Mizoram an tih si sawi huai a sawi huai pauh leh hnung zuitu pawn awm tho tho kan tih kha maw. Baktawng khua te pawh Pu Zaihawn te pawh an la lam vut vut si tiraw. Khi ti zat khian an la zui thei tho tho ania. Chuvangin Bible a mite hian Pathian hming an pek hian an tawn hriatin an pe vek. An tawn hriatin an pe a. Mosiah na pe leh a, min rawn zui lo le, Jehovah Nissi. Enge kha chhan kha? Lalpa chu The Lord is our banner hnehna puan zar min zar sak thu a ni. Amalek ho nen an indo a, Israel ho sipai te Joshua ho in an do a, an hneh lo a, an hneh lo ve leh Moses chu a ṭhingṭhi a, ban a phar a, Lalpa, i tel lo chuan kan hneh thei lo a nia, nangmah chakna tel loin Lalpa kan hneh thei lo nia tia an ban a phar ve leh an hneh leh a ban a ban phar kha a kut kha kham ta lutuk a ban kha kham ta lutuk a lehlam lehlam ah an chelh sak a Arona leh Huran an chelh sak a an khai chho leh a an khai chho ve leh hneh leh a chu ve leh aw he indona hnehna min petu hi kan Pathian a nih hi a ti a Pathian hming atana Jehovah Nissi Hallelujah. Jehovah Nissi. Soi leng le Jehovah Rohi. Enge kha Lalpa chu oh min veng oh. Lalpa chu ka beram pu or a English ah chuan Lalpa chu min vengtu a ni. Ka tlachham lo ang. Tu nge petu kha? Davida. Engvangin? Sakei bak nei te, savawm te, sakawlh lakah a beram kha Lalpa'n a venhim sak tih a hriat avangin Pathian hming atana Jehoah Rohi ti leh ang. Jehoah Rapha. Enge kha? Tidamtu. Jehoah Rapha, my healer kan sak thin maw? Chuvangin Jehoah Rapha, Israel fate zingah hrian leng tak tak mai chutah chuan Pathian chuanin aw chu hrileng laka ta a tihdam avangin kan Pathian chu tidamtu a ni tiin Mosia'n a hming a pe leh ta Jehoah Rapha, the Lord is our healer. Keini pawh hi tahan ah Kalimiu leh tahan velah hei in hming an pe thin a hei in sak thar chuanin in hming pek tur hi kan buaipui em em hi maw in hming an pe a an hming atana an in hming atana intum chawp Pathian an tia Jehovah Jireh intum chawp Pathian an tia a han ngaihtuah tak tak a an hausakna lah kha black money hlir a ni bawk an mil lo e chu ngaihtuah la pakhat leh chuanin Jehovah Rehoboth Center an tia, Pathian fate chhuahna hmun an tia, mahse lang Pathian fate reng reng chhuak chuang lo kha tiang chi te. Maw Grace Villa an tia, khawngaihna in an tia, a lo lut apiang an hu phur vek tiang chi te. Inhrethiam em ka sawi tum zawk chu khaw pakhatah rawn kan bawl a, chawi min sawm a, a fate u hming zawng zawng kha min hrilh la, hei Punun ka fate ka tute hmingah hian Pathian hi keini chhungkua hian Pathian lo chuan engmah kan ti thei lo van van lal hmangaih van lal nghet a van nun zir i van lal Pathian malsawm dawng a an ti a a van kha tel ta vek a amaherawhchu chu kan crusade chhung zawng zawng chu tumah an rawn inkhawm lo ka sawi tum in hrethiam tawng ka ring. Mi chuan an nuna an ton hi Pathian hming an pe. Keini chu kan nuna tawng miah lo Pathian hming kan han pe tak tak te chu aw ngaihtuah la. Lal nun thar a tia a piang thar thei lo rei. Chu kan ton lo kha. Chuai Pathian hi theory mai mai sakhuana mai mai hian voi engzah nge i lo in hman ve tawh. Kum engzah nge i lo vavai pui ve tawh. Bul tanna tan Pathian nihna hre chiang lo re aw Lalpa ropuina te thil tih theihna te chawimawina te hnehna te kan ti ve kur dup anga a vawi khat mah pawh hnehna kan chuang ngai kan chang loh chuanin maw chuan Pathian chu a thil tih theihna a la ngai reng hna a la thawk reng maw a la thawk reng chuan zaninah Lal Isua pawh engtin nge tih Lal Isua khan a nihna a sawi ta ten a aw la duh okay okay nakinah pawh lak thei nia Isuan a nihna a sawi ta nunna chang ka ni i sawi teng le kan vain nunna chang ka ni khawvel kan vain cher cherol ang khawvel entu ka ni kawngkhar beram kawngkhar ka ni beram vengtu tha ka ni thawlehna leh nunna Kawng thutak nunna ka ni. Kei grep hrui tak tak ka ni. Aw, Lal Isua pawn a nihna a sawi ta nih chu. Michin kha Pathian nihna title kan sawi a, tunah Lal Isua nihna title. Chuvangin Lal Isua chu kawng a ni a, entu a ni a, chawtak a ni a, nunna a ni a, aw, amah chu kawngkhar a ni bawk. Hallelujah! Zanah a van pawimawh tak em. Chu chu engtin maw zaninah? Aw, a pahnihna Pathian nihna nuna hriat chian a van pawimawh ta em? Mi chinah tlem ka sawi tawh. Hei han hriat ula, concept of God kan tia, Pathian hriatna, mahni awih khawp tur Pathian thu kan hre theuh. Concept of God. Pahnihna, evidence of God. Pathian chu a awm ngei a ni ti finfiahna khawiah Bible ah an ziak kur dup mai kan hmu a, mi pawh kan hrilh nasa. Hei, knowledge of God, concept of God, naupan te te tanga Pathian thu rawn zir nasa. Bible te pawh ka thenkhat chuan kan hre lutuk maw, khawi lai mi pawh hi sawi dawn ila kan sawi ve thei vek, a chan chu a knowledge kha kan hria. Chuan a thil mak tih te pawh evidence of God, Pathian a awm chiang lutuk hei kan Bible ah pawh awm chiang lutuk tih pawh mi kan hrilh thei. A chuan chu engvang nge a evidence, a witness na tur kha kan hrilh ve thei a nih chu maw? Mi tam tak thil mak, Mosia pawn thil mak a ti, Lal Isua pawn thil mak a ti, Gideon-a pawn thil mak a ti, Joshua-a'n thil mak a ti tih thu kha kan sawi thin a, engvangin Bible ah a awm tih kan hmu. Amaherawhchu chu a tawpna ber chu engmaw? Experience of God an ti. Nun ngei a tawn hriat. Hallelujah! Nun ngei a tawn hriat. A van pawimawh ve. Tun tumah hian kan tum ber chu engmaw? Kan nun ngei a Pathian kan tawn hriat a pawimawh ve ta. Chumi tur chuanin tun tum kan rawngbawlna hi nun ngei a tawng hriat turin kan inbuatsaih dawn lo mi? Zaninah in hnena thu rawn sawi turin ka title chanchin ka rawn hrilh dawn lo cheu. Engmaw ka sawi dawn? Pathian nena kan intawnna, Pathian nena kan lo len dun, Pathianin a thuruk min hrilh te, a thil tih theih zia Lalpan min hrilh te in hnena sawi ve turin Lalpan min duh a ni. Hallelujah! Chumi atan lo chuan ka lo kalsan pakhat mah awm lo. Ha? Kevin a ri deuh ṭalh deuh. Voi khat ma keini kan sawi chu sa khat khi ta khan ti deuh reng. Tuan mon sawi ang deuh khan a thu sawi apiang in sang a zakua samriat ah khan ti deuh reng. A rawn sermon lia mahni bi bawk sang a zakua samriat lai khan ti deuh reng. Engtik lai pawh pakhat pa tleivar tawngtain sawi ang deuh. Khaw pakhat ah a khua chu ka sawi dawn lo ti ila Ṭiau lamah an i awm e. An lo hre tho ang ka ring pawi lo. Ṭiau leh Zokhawthar lamah a sermon apiang in tun hma kan tleivar tawngtai lai chuan ti ta reng e. A kha lo kha chu sawi tur dang awm lo reng e. A pulpit a din zin poh leh kha kha ri zing a ni mai. Chuvangin a thupuiah pawh khan ka ziahna chhan chu Pathian chu belhtlak, rintlak, innghahtlak a la ni reng ka tihna chhan chu vawiinah pawh hian a la ni ka sawi tumna ni. Hallelujah! Nangni chu a thil in ding rei tawh lutuk alawm. Hei in hmai te in hmuar tan tawh te ni lo maw? An sawina deuh lek. Hallelujah! Pathian in thil mak ei tun tun tum ka rawn kalna tur chungchang te kha nikum helai atang rawngbawl ka haw kha kan sawi nga Pathian ropui nan ni sela a la tha reng a la pangai reng a ralin tlak reng tih a fiah nana te pawh niang chu maw testimony Pathian ropui na tur ni bawk sela a that ka ring helai atang ka haw kha September thla ka haw kha kan chawl hman lo ania Pathian hming fai rawm rawh se chawl hman lo Lalpan min hmang min khawngaih a ni ka ti lo thei lo. A chhan chu engvang nge rawngbawlna set up sa vek ka han haw a. A hmasa berah Rengun khawp ai ka ti helai USA atangin kan han haw kan kalna hmasa ber chu tui ngo piah tui thim a an va tan a pu dik thlawhna chu vang khawp Seithuai ni chuan phei ṭul a ma. Seithuai ka kawm thlang pa seithuai i hrem seithuai ke ke pathum nei chi ho so aw bai ania heta a chuanna mi pathum kan chuang aw siam chawp ho so chang ho so kan kan chuang phei a a dan chu dang USA kal ne chu dang lo ko ka thian pain Zokhawtara Mapuiin Punun te enge te khaw ei rawng i bawl dawn nia khi tah thing lei ah khian min sawm a ka ti sadawr awm lo na hian kal kal tur a ni lo a tul lo e sadawr awm lo na kal kal tui thim ah rawng bawl kan va tan a tui thim atangin tui thim chu boruak la ziawm Kanan ah min sawm leh Kanan lam chu mi an lo kal ngam tawh lo lo niin ka lo hre ve si lo, an kap dawn tih ka hre si lo. Khamphat awmna kha police ho awmna kha an kap dawn tih ka lo hre lo a. I rawn kal thei ngem tia a, kal thei e, nangmahni te in awm em ka tia, awm e, in awm chuan ka rawn kal ni mai. In dan lo phawt chu ka rawn kal ang ka ti, ka va kal a le, a ni khampui zawng zawng kha lo duty khat vek kha lo niin. A ka nan va thleng tur pawh khan e check gate kha panga tal a panga ai pawn tam hial in ka hria hei chu chu pal tlang kha tul a va kal ta kan camping an tia kan camping a. Chhandamna thu ka sawi zo chiah nilai thawh tan zanah tha chhandamna thu ka sawi a, thisen hnathawh ka sawi zo chiah naktuk. Zirtawp zing dar li atangin an rawn bei ta. A rawn ri ta bum bum mai in kap ta bawm nen a in kap ta ta chuan engpawh ni sela kan chhunzawm thei lo ngan tia. Kawngpui kamah insawn ro min tia kan insawn a pastor quarter ah khanin a hnai avang khanin kawngpui kamah kan insawn a slab chhun an tia slab chhun in hnuai chuan min dan ni nilengin an kap a la zo thei lo zanah chuanin fighter in rawn kap ta bawm rawn thlak chu e khai kan la hre ve ngai si lo e fanu hruai a kan pa fa in kan bei phei a a mi de chu a na khawp mai mar chu Pathian hnenah ka tawngtai Lalpa min hruai thlenga kan hawn kawng tur pawh nangman min hruai rawh ka ti. An hruaitute hnenah thawhṭanah ka haw dawn ka ti. I an la lak loh hi an ni lak leh lak loh lam ni lo min rawn hruai thleng chu Pathianin min hruai haw leh tur alawm ka ti a. An manga ang khawp mai an la zo lo maw? Khat vek a naupang ho khan kawngpui an khat vek a. Tah chuanin thawhṭan a rawn ni a, insiam ro hi ka haw dawn ka ti a. Kan an mawng lam atang khan bike khan min thlah ta tichuanin khawnna tur kawng awm lo tumah kal phal a ni tawh lo tuingo lam pawh ni sela kawlpui lam pawh ni sela tumah kal phal tawh lo a nia marawh chu Pathian min khawngaih a min hruai thleng a ka hawn duh hunah khan zing dar sawmah chuan kan phone ta kanan atangin khampat a hman hni ta pakhatin hmun tha tang min rawn hmuak a a mak khawp mai kanan atangin Khampat a hman hit bai. Khampat a hman hin atangin hmun tha motor pa che rawn min lo hmuak. Hmun tha atangin kawng awm tawh lo an ti. Kawng an khar vek an ti a mahse lo kawngah khan JCB in kawng an siam chawp a, chumi kawngah chuanin min kalpui leh an naupang ten hliam avang khan chumi rual chuanin min rawn phone a, hmun tha riak tur amaw kan tih tawh kha mahse lo kawngah min hruai a, motor pathumna jeep in. Chuanin Yazazu Khua ah motor pakhat min lo nghak a, car in min lo nghak a, chutah chuan a lo ready sa car in kan chuang leh a. Tuingo ah Saituai min lo nghak a, Saituai in ka chah sa bawk a, hei kan lo thleng tep ka ti a, Saituai in ka haw leh a, thim hma in in ka thleng. Ka pastor ka phone a, pastor ka ti a, ei in ka thleng a ni a ti a, engtin maw? Pathian hming fain rawh se. Kawng awm lohna hmunah Lalpan min hruai. Pathian thil mak kan la hmu ni chu. Pakhat chu kan sawi leh teh. Lalpa ropuina tan ni zel rawh se. In lo hre veng maw? Chanchin hi a rum thei khawp a, nangni chu helai atang hi chuanin a ngaihthlak nuam kha in ti mai thei a, a hmunah hian a dan dang a maw? An duh duhna an bawm an rawn kap tak tak mai chu maw? A hlauhawm tak a ni. Aw Pu Thangte. Kha Lalpan min venhimna Maw Pathian venhimna kan van tawng nasa tak em. The Lord Lalpa chu min vengtu Jehovah Rohi a nihna kha kan sawi leh dawn. Jehovah Rohi a nihna. Tun January, February ah khanin hetah kan khawchhak lamah khanin naupang lam khan awm tih an hria a, An duh duhnak khan an thlawh tawh mai sia, bawm lah kha hetah kawlpui tang khan an thlawh duh duhnak khan an thlawh kual a. Tah chuanin February thla chanve hnu lamah khan thla nawi lamah khanin an rawn rin loh tak mai khanin kan khaw chhak lawk khimi kuma inthlen hma deuh bo chung khuaah khianin naupang an awm tih an hriat avang khanin Bawm an rawn kap chhuak a, kawlpui atang an rawn kap chhuak chu enge tih chuanin kan kawmthlang ah khan a tla ta lo mawle. Zan dar sarih leh chanve leh dar riat inkar ah ania. Eh, kan in a tlak lo dan chu hei leh hei chiah hi ni mai thei. Pu Zauan, Pu Hnuan tia enge tia, in in a bawm a tlak lo kha hei leh hei chiah hi ni e tia. A tlem a A bawm a, a rawn kah chhuah nak a, tlem in ti sang deuh se chuan kan in zawn a in zawn a, mahse tlem a va kul deuh va kawm thlang kan kawm thlang te in lah kha rangva ania chung. Rangva nia rawn kawlpui tang rawn tlak thla kha chungah khan a tla ta. Anni pawh an la mu lo. A rawn tla chiah mai chu chhung inkhawm kan zo vek tawh, kan awm hahdam chiah tikhan a rawn tap ta chuai. Tap nasa ta lutuk a, eng nge an ni ta kan tia kan mang ang. Bawm a rawn puak bawk sia ring lutuk a, biro kan tia hemi okay kan tia break chhana lamah khan tlan ro ka ti ka fate hnenah pindan lamah bathroom lamah bedroom lamah va kal ro ka tia ka pa hai lam pawh a keh vek tawh tukverh pawh an tia ani chuan choka lamah an tia biru na tur an sang hlau leh khur chu keini kan pa fa in tlangval pa nen lawh kumthlang te ni chhuak ang te kan zuk kal nak lai chuan pali ven lo awm tawh ni pahnih direct in an lo thi A van rapthlak em Ta chuan ka kawmthlang pa keimah rualpui a nia, a nak zawnah hian hetiang tiat vel hi bawm an inchhuang khan a tlak avang khan per ta. Ka tawngtai a, Lalpa ti dam rawh ka tia, Lalpa a nunna min laksak suh ka tia ni, a lo thi fel tawh kha lo nia, a ka lo hre si lo a, ka tawngtai huai ve ang reng khawp mai a, ni lo thi fel der tawh a bulah khanin A u kum 64 miang lo lungchak lo kha thit bawk a ni kha. A nupui a ngal ruatliak bawk a. A fanu kum thum mi kha hmai ah bawm si per. A kawmthlang leh kha chu mi te ka kawmthlang thlang leh chiah chu eng ti chuan in anni kha rangva in ve tho ania a bang kha dap vek ania a per lut nasa tuk a an chhungkua inkhawm lai kha an la zawh hmain a chung atanga tla kha an fanu kum 14 kha a chhungah bawm si per a lut a Ka pa na lutuk a ti a hnarah leh bengah thi chhuak a thi nghal. Zan khat ah ruang thum. Ah, a van rapthlak tak em. Tichuan ka kawmthlang te kawmchar lamah u te nah khan in chep lutuk hetiang tiat velah hian ruang chu kan zalh ta. Pathum kan zalh a. Kil pawh kan tam vak lo. A hliam ho chu zanah damdawiin khan an kal dawn tak tak mai lawm le. Tumah damdawiin a luh theihna awm lo. A va han hrehawm tak em. Va han hrehawm tak em. An rawn hawn leh vek a. A bungrua enkawlna tur na chhawkna te te tuamna tur ho kha damdawiina min rawn la chung ho chuan an tuam a. An sawngbawl a tikhan an dah. Zanah chuan tumah tahan leh chhehvel zawng zawng Kalimiuk velah reng reng damdawi inah tuman an accept ngam lo. A chhan chu an hlau tlat a, an lo accept palh chuan a neitu pawh kha man thei a, khawi tang nge engvang nge tih kha ni dawn. Naktukah chuan a ruk tein an va dah a, kan awih lo, kan kha chuan an hre dawn si. Ah chuan zanah ruang chu an dah ta. Pathian venhimna kan chang a, tah chuan ruang kan kil a pathum kha A fanu kawmthlang thlang len fanu kha a ngum zawnah khan kum nga mi vel kha a ngum zawnah hetia bawmsiper lut thla kha helai a kap kar a lut kha zan khua khan na tur sia a pa kha rawn kal hman lo a fanu ruang pawh rawn kil hman lo zinglam dar thumah a fanu ruang a rawn hmu ve chauh a rawn kal a a pa ka lo ko Thangte i tha maw ka tia a hre lawk lo Thangte i tha maw ka tia a la hre lo Thangte i tha maw ka tia Tah chuan a hre ve deuh. Engati nge ka tia, ka beng a puak reng lutuk a, ka bengah ka beng dar te a rawn khawih nge ni pawh ka hre lo, i tawng ka hre thei lo a ti a. Aw ni maw? Pathian keimah khan tawngtai rawh tih kha a lo thleng. Ruang bulah ruang kan kil thup a, ruang pathum ani kha a rawn kal ve sia, ka lo tawngtai che ka tia, ka va kal nawk nawk a bengah Nazareth Isua ming tunah hian i beng chak takin lo hre thei nghal ang che Isua ming ka tia ka ko a i hria em ka tia hria i hria em ka tia hria Hallelujah chawp leh chilin Pathian thil ti theihna lang Pathian hming fel rawh se chu nun ngeia Pathian tawn hriat Kan nuna Pathian kan ton hriat lo, a theory ringawt hrilh hi a ninawm. Hrefiah tun Lalpan mal min sawm rawh se. A theory chu a tha lutuk. Mi pawn a theory chu an hrethiam. A dot pawn maw systematic deuh in maw kawng kal fel tak pawn kan ti thei. Amaherawh chu kan nuna a ton hriatna awm lo chuanin unau te kan muthlu zo a nih hi. Bawm an puak zo chiah kan in ah kan thenawm ho zawng zawng kan in kha Pathian malsawm min pek in ania salap kha chung leh chung pahnih kha. Kan slab kan chhun avang khan mihring lam takin an ring ve aniang chu. Kan thenawm ho zawng zawng khan rawn riak a, kawp te rawn riak, kawm char te, kawm chhak te vai inchungah chuan tumah kan mu a rawn ruak reng tih khan lo tawh se. Thla khat chu ka kawt te tak phei chu ka kawt te phei chu thla thum chhung an riak kan inah kan thla khat chhung kha a ni mai. Zan tin kha kan inkhawm a, keiin Pathian thu ka sawi a, rawngbawlna remchang khawp mai, ka kawt pa chu i sawi rei lo thei tuk a ka ti a, hlau leh khur chuan rei thei lo. Tlan ringawt khan ti tawh mai, tlan vat vat ro e, an tlan mai lo chuan an tia, nei emaw nei lo maw tlan khan ni tawh mai. Ka thiannu nia tlan a tul chuang lo, a rawn thleng tawh dawn lo, tiang mai mai hlauh tur awm lo. Keimah kha chuanin keimah lo ngaih ve dan kha chuan tlan tul lo maw, keimah chuan tlan tul tawh lo kha tiang thleng vek tawh, a thleng tur chu thleng vek tawh ah khan ka ngai a. Min thihpui ngam lo mi, hetiang mai mai i thi ngam lo mi a Kan nu nen ah chuan ka thin te ur dawn lo lo a, kan thenawmpa a zirtirtu a nia. Sarkar zirtirtu ania thawk tawh lo a, Nuna min tia eng nge tia, Ah tunlai kan ram buai dan leh a hlauh awm dan hi chu maw pian thar leh thar lo pawh ni lo, an vai hian kan ni vek in ka hria. Le kan sei tum zawk chu a safety pakhat mah awm lo. Pathian nen lo chuanin engmah nun khawsak a rel theih tawh lo. Hrefiatun Lalpan mal min sawm rawh se. Unaute u, Pathian hi hna la thawk reng a nia. A la ngai reng a ni tih hi ka sawi duh a. Zanah engvang nge chu chu ka rawn sawi tak teuh tih chuan Pathian venhimna leh Pathian kaihhruaina leh Pathian humhimna tel loin vawinia hian kan nung zo dawn lo. Helaiah chuan chutiangin a hlauhawm lo tiro maw? Helai hi chuan in thil hi a awl leh lutuk hai engmah Pathian pawh beisei chuang lo. Thil mak a tiang tih pawh kan ring pha tawh chuang lo. Pathian aiin engmaw thil dangah innghahna kan ngah tawh lutuk. Mara chu unau chu tiang chu ni mahse ei leh inah te kan physical need ah tam tak min Pathian tel loin awm tlei thin mai la, kan nun saruak tak tak, kan manganna, kan beidawn rukna, a ruka keimahnia kan problem chinfel theihna chu Pathian chauh a ni. Hallelujah. Hallelujah. Chuvang chuan Pathian nen tel lo chuan engmah hi a chinfel theih loh. Chutah tak chuan in enge kan hmuang? Kan nuna Pathian kan tawn ngei chuan engmaw? In thil ti that an hmuang a, in pa vana mi an chawi mawi thiang ti. Hallelujah. Tuni chu min min hmua an tui hal lo em alawm. Loi deuh a Pathian thu mi nun tui hal tur leh mi nun ti danglam tur chuan kan nunah Pathian hnathawh a lan a tul alawm. Hei han en ula Ahaba leh Jezebeli khan Asari milem bia 450, Baal milem bia 400, mi 850 kha Karmel tlang ah hruai a. Zo le Eliza, i Pathian nge chak kan Pathian, i Pathian nge thil ti thei kan Pathian, kan in el ang an ti ni kha maw? Karmel tlang an kal a. Chutah tak chuan le Baal milem bia ho khan nileng in Pathian an au a. Kha he thu hi ka van duh tak em. Baal milem bia, Asari milem bia chuan Pathian chuan au a, an kut te, an taksa te an ti pem a, maw an din ti zei a, thisen te an chhuah a, Lalpa an ti a, Pathian an au a. Zawlnei Eliza'n, I nau ring lo niang, in Pathian kha muhil te ni lo maw? A lo Vawinia hian chutiang chuanin milem bia ho chuanin Pathian an au mahse ei tur reng reng awm lo. Van atan mei ko thla thei khan zawng a nih chu. Maicham a an sa kang fai thei. An beidun tawpah zawlnei Elisa chu a tawngtai, Lalpa, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, ka tawngtaina te min tih hlawhtlin sak thin a, tun tumah pawh hian heng Ahaba leh Jezebeli leh Israel mipui zawng zawng hian nangmah hi i awm chiang a ni tih an lo hriat a, an lo hmuh theihna turin maicham ah hian mei rawn ti tla rawh a ti. Chu veleh Pathian maichama mei a rawn ti tla, maichama an halral thil hlan in dah zawng zawng chu, an sa dah zawng zawng chu a rawn kang fai ta vek a. Lo teu i han chhiar teng ule helai te hi a tin tlai lam inthawi hun lai chuan heti hi a ni a, Zawlnei Eliza chuan a va pan hnai a, Aw Lalpa, Abrahama te, Isaka te, Israel te Pathian, nang hi Israel rama Pathian i nih leh kei hi i chhiahhlawh ka ni a, heng zawng zawng hi nangmah thua ti ka nih vawiinah hian hre hlawm rawh se. Min lo ngaihthlak sak la, heng hi Lalpa hi I lam lehtir leh ta a ni tih hi an lo hriat theih nan, Aw Lalpa, min lo ngaihthlak sak ang che, a ti a. Tichuan, Lalpa mei chu a lo tla thla a, Haral thilhlan te, thing te, vaih a kang ralh a, laihkhuara tui chu a hip kang ta vek a, tin mipui ho zawng zawng chu chu an han hmuh chuan an bawk khup a, Lalpa hi a lo ni, Pathian chu, Lalpa hi a lo ni, Pathian chu, Lalpa hi a lo ni, Pathian chu, an ti a. Tin, Eliza chuan an hnenah, Baal zawlneite hi man ula pakhat mah chhuah suh u, a ti a. Tin, an man a, Eliza chuan Kison luiah a hruai thla a, chutah chuan a that a hlawm a. Engtin maw? Zawlnei Eliza hnenah Pathian a awmzia chu Ahaba te leh Jezebeli leh Israel mipui khan an han hmuh meuh chuan Lalpa hnenah an ṭhingṭhi a, Lalpa hi a lo ni Pathian chu, Lalpa hi a lo ni Pathian chu, Lalpa hi a lo ni Pathian chu tiin Pathian an fak ta. Hallelujah. Zaina tuntuma camping crusade kan ṭan mek a. Unau, a pawimawh ber chu Pathian hi thil ti thei a ni, belh tlak a ni, rin tlak a ni, thil mak a la ti reng a ni tih hi kan nunah kan chan a tul a ni. Bo chungah rawng ka va bawl a tun tumah min sawm leh bawk sia bo chung rawn kal chu a khai 747 chuan nen chuan ang lo khawp bo chung kawng chu in kal ngai lo maw kal tu em kal tawh maw la kal lo tawh bo chung kawng chu a chhe leh rawh se tih pawh awm lo an ngawn hnuaia kan han kal te chu thin zawng zawng hi tla dawn emaw tih tum tiau atangin baiin min phur a Sangni leh 60 ah khan rawngbawl in ka kal tawh a, Pathian min tir a. Sangni leh 60 ah kan rawngbawlna ah khanin an khua mi Pathanga an tih kha. Hetia crusade kan nei lai thu lo ngaithla kha Pathian chuan a lo khawih tlat mai a. An khua in an buaipui a ni. Zu ngawl vei, zu in lo a awm thei lo. Zu a in nasa lutuk a, a chhungte pawn awm awmpui hrehawm an ti a, tuman an awmpui peih lo khawp a an nin a ni. Pa ber ni bawk si, fapa pathum a nei a, an fapa te lah an fel. An khaw thenawm zawng zawng ah zu zu lei ten a kal thin a, an inah an thil nei reng reng hi engmah dah thei ni lo. Zu inna tur nei dawn lo ai chuan a zuar zel a, chutiang chuanin zu inna tur a in theihna tur nih chuan eng pawh tih kha pawi ti tawh lo, ruk mai pawh kha pawi ti lo. A chang phei chuanin saka thiam lutuk a nia, bo chung te chu sa tamna hmun a nia, tun hma chuanin i a zu inna tur nei lo hi sa chaba bi a lan ti. A sa ka a sa kah tur chaba bi lo la sa. Naktukah ram ka vak dawn a, ka kap dawn a, tunah min lo intir ro. Chutiang khawp a sakah pawh a thiam. A pui alawm kha pa kha Pathang a nia maw. Mahse kan crusade ah chuan a rawn kal a, chutiang a nun beidawng em em chu engtik lai khan nge Lalpan a lo khawih pawh ka hre lo. Pathian chuan a nun a lo ti danglam a. Hallelujah! Pathian thu thil tih theih zia chu. Tun 2024 kumin thla la khan rawngbawl in min sawm leh a an khua ka va kal leh a. Ka sawi vak hi tul lo re re. An kohhran kohhran hi pathum bawr vel an awm in ka hria. An khua kha in 60 chuang vel an ni ve a. Hei sawm chu kan sawm ve mahse mi chu lehkha an sawm nana an rawn kal vak chuang lo bawk a. Mahse tun tum zet chu. A mak a ni Pathian hnathawh. Engvang nge? An khaw pumpui khanin tumah feh zai reng reng an rel tawh lo. Pathian thu kha kan zir lo ang ti an hlau. Hallelujah! Engvang maw? Kha, kha pa kha hmuh theih ngeiin an khawtlangin an buaipui, an nun pawh chhe vek tawh tur an khawtlangin an buaipui kha Lalpan a ti danglam tlat alawm. Pathian hi a lo ni, Lalpa hi a lo ni, Pathian chu tiin hmu alawm. A lawm asin aw, tah chuanin engtin nge hetia i danglam theih rel en tia, e kei maw ka danglam dan pakhat ka hrilh ang zo ti. An khua ho in an sawi a min hrilh chu enge. September thla rawngbawl a ka kal khan ana kum September thla kum khatna a rawn nih chiah khan tawngtai sawm ta an inah tawngtaina ding ta le unau te u zanin hi birthday kum khatna kan lawm dawn a ti. Eng birthday nge tih nak lai Lal Isua nena an intawn birthday. Hei ha, khi lama birthday kan lawm kan lawm a, eng nge kan tih pawh hriat lo. Vawiinah hian Lal Isua nena kan intawn birthday lawm kan awm tawh em le? Pathian hi a van lawm tak em ve aw. Nakum ah lo thleng leh a, chumi hunah bawk chuanin Lal Isua nena kan intawn kum birthday kum hnihna. Nakum ah lo kal leh a, kan Lal Isua nen kan intawn kum birthday kum tin a lawm. Isua ke bulah lawmthu a va sawi. Hallelujah. Isua ke bulah lawmthu a sawi. Tunah chuan an khua enge Kohhran hruaitu chairman an hmang ta. Zungawl vei engtikah nge zu tlansan ang tih pawh an beisei tawh lo pa kha Pathian thu thil ti thei a chuan belh tlak, beisei tlak, rin tlak, nun ti danglamtu Pathian a chuan vawiin nia hmana Eliza tena an lo koh eih thin kha vawiin ni ah hian a takin thil a la ti a ni. Chuvain kan nun ngeia kan tawn hi a tam poh leh Pathianah hian kan huai a. Engvangin Pathian thu a mi a huai lo? Engatinge tawngtai a peih lo? Engatinge inkhawm a peih lo? Engatinge Pathian mite nena inpawl a tui hal lo? Nuna Pathian thatna kan tem lo chuan maw a theory ringawt hi chuan e a lo tlei tak tak theih lo alawm. A theory mai mai hi chuan maw a mawi tawk chiah hianin hna kan thawk. Mahse over deuh maw extra ni tur chuanin a nasa taka ti tur chuan kan nuna kan tawn hriat kha kan hrilh a tul. E tun tum ka rawn interview pawh min zawt hnem asin le. Hei ngei ti leh dawn min ti a, i thu ka sawi leh dawn ka ti a. E thla thum thum ka ti ngei ti a, hmun hnih laia sawina tur ka nei a ti a. I haw leh dawn maw ti a, a hawng leh dawn e ka ti. E khai, Thailand ah nia, ka an hnuhnung ber a ka nia, min pek lo teuh dan chu ka thlalak kha passport kha ka lak sa kha an duh lo vel a ni kha counter ah khan. Va la leh rawh min ti a, anmahni office chhungah khan ka va la leh a. Ka va keng leh hei chu an duh lo, ka lak thar ah khan duh lo, a hlui bawk ah chuan duh leh. Tumah an awm tawh lo, keimah chauh ka awm a, mi zawng zawng an chhuak vek tawh, councillor leh keimah chiah ka ti. Pathian program hi van lo tha tak em. Pathian hian a thu kan awih ve chhun chhun mi anga a thu kan awih chu an mi ang chuan kan la awih tam lo a ni maithei. Amarawh chu ama duh dan anga kan lo awih ve chhun chhun kha Lalpan rimtuiah min pawm sak a. Helai hmunah Lalpan a rawngbâwl turin USA ah Lalpan min hruai thleng leh ta. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathianin min hmuh tir chu engati nge helaiah min lan hruai thleng leh? Aw, Lalpa hian tum nasa tak a la nei a ni. A thuruk min hriat tir te hi nasa taka Lalpan puan chhuah a la duh tih ka hria. Chuvang chuan tun tumah hian ho u, beiseina nei lo te hnenah Pathian beisei tlak a ni. Aw, in nun beidawng te hnenah, kur chhuah chhuah te hnenah Pathian hi a awm a ni. Pathian hian hna a la thawk reng a ni. Hei te hi i han a tawpna atana hei te hi i han sawi ho teh ang ule. Elohim, Elohim. A hemi te chauh hi helam chu sawi lo ang ule. Elohim tih atang sawn i sawi ang ule kan vaiin. Elohim, El Shaddai, Adonai, Jehovah, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah Nissi, Jehovah Rohi, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, Jehovah Sikenu, Skyna, El Roi, El Yon, Jehovah Mekodis, maw Jehovah Sabaoth, Ebenezer, Ebenezer maw hei le chen hi Lalpan min awmpui tih te a ni. Chuvang chuan Pathian chu a la ngai reng a ni. Alpha leh Omega kha a hnathawh hi a la awm reng a ni. A la ngai reng a ni. Tunah pawhin hna a thawk mek a ni. Chuvang chuan chumi Pathian beisei turin haw u, i han inbuatsaih deuh deuh ang ula, kan nun ngei a tawng turin tun tumah hian i inbuatsaih ang u hmiang tiin zaninah kan sawm duh cheu ni e. Lalpan kan zavai mal min sawmsak rawh se. Enge puan tur te.